Anand Ambani leh Radhika Merchant te pre-wedding celebration atana Justin Bieber-a incheina man to zia hi i awih lo zawk hial ang. Anand Ambani leh Radhika Merchant pre-wedding celebration chu Mumbai-ah zirtawpni liam ta khan tan a ni a. He hun ropui takah hian khawvel pum huap milar Justin Bieber pawh a inlan a ni. Report in a tarlan danin Justin Bieber hian he ceremony-a a perform avang hian dollar makta duai sawm India pawisa a cheng vaibel chhe 83 chu a hlawh dawn nia tarlan a ni. Justin Bieber chu he celebration tawpna berah hian Sangeet tia an koh ah chuan a inlan a. Mo leh mo neitu chhungte bakah an thiante tan inrinni zan khan a perform a ni. He hun an hman chhung zawng hian kum 30 a upa singer hian hla tam tak a sa hman a. Chung zingah chuan Baby, Love Yourself leh Peaches te a tel a ni. Justin hian Instagram lamah pawh Pre-wedding na ah a hun hman dan chu a ser nghe nghe bawk. Justin Bieber dollar makta duai 300 dawn a hausa hian a thlalak thenkhat chu a ser a. Backstage lamah tank top var, trouser dum leh boxer bakah lukhum a khumna thlalak chu a hmuh theih. Show neih zawh rual rual hian a nupui Hailey Bieber kum 27 a upa a fa hmasa ber pai mek nen America lamah jet in an thlawk haw leh nghal a ni. Anand Ambani hi Mukesh Ambani fapa a ni a, Reliance Industry a chairman leh managing director niin Asia khawmualpuia mi hausa ber a ni bawk a. A hausak zawng hi an chhut danin billion 123 vel niin tarlan a ni. Justin Bieber a hlawh hi Private events danga a hlawh thin dan nen khaikhin chuan tun tuma hlawh hi a sang zawk daih a. A tlangpuiin private events angah hi chuan dollar makta duai hnih leh chanve atanga dollar makta duai ruk inkar a hlawh thin. Kum in March thla khan Rihanna kum 36 a upa chu he pre-wedding ah tho hian a lo perform ve tawh a. Ani hian dollar makta duai ruk a hlawh ve thung a ni. Ambani hian an chhungte tan ni thum chhung Italy atanga France inkar chu Longlian cruise a book a. Hetah hian Katy Perry, Pitbull leh David Guetta te an lo perform bawk a ni. Justin Bieber-a'n pre-wedding na a thawmhnaw inbel te hi engtiang chiah to nge belhchianna nei ve leh lawk ang. A jacket, Marni jacket hi dollar 10,000 atanga dollar 3000 inkar a ni a. Tin, Willy Chavarria Bad Boy Track Pants a hak hi dollar 440 man a ni bawk. Tin hei bakah hian Ralph Lauren boxer leh Acne Studio Patchwork Leather Boots tiam hian dollar 1200 man a ni. A glass vuah hi Alien Scarlet Glass niin dollar 271 man a ni a. A lukhum New Era Los Angeles Angels cap hi dollar 45 man a ni bawk. Zan khata a inthuamna man zawng zawng belhkhawm hi dollar 1000 man dawn a ni tihna nih chu. India pawisa chuan cheng nuai li leh sing hnih man dawn tihna nih chu. Anand Ambani leh Radhika Merchant hi tunkar zirtawpni July ni 12 hian Jio World Convention Centre, Mumbai-ah an innei dawn a. Wedding celebration hi July ni 14 thleng an neih chhunzawm dawn bawk. Anand Ambani leh Radhika Merchant te inneihna tur avang hian BKC Mumbai-a five star hotel zawng zawng te chu zan khat rih man nuai khat dawnin a sang chho. Hotel mi hriat lar tak tak te chuan an rate zan khat rih man cheng 10,300 ni thin chu 9,350 an ti sang vek bawk a ni. July ni 10 leh ni 11 atan phei hi chuan booking a tih theih tawh loh bawk. Anand Ambani leh Radhika Merchant te inneihna tur avang hian Mumbai Traffic Police te chuan Jio World Convention Centre bula road restriction kawngpuia motor tlan dan khawhkhirhna chu July ni 12 atanga ni 15 thlengin an nei dawn a. Hei hian chawhnu dar khat atanga zanlai thlengin a huam dawn a ni.